FBI te chuan gang member tam tak an man FBI Director Kash Patel chuan an agency te chuan mi sangruk chuang gang polemi te chu an manani ti thu apuanga he an malak na hi President Trump ina immigration effort ati zui ti ani thu asoibok Patel chuan President le Attorney General Pam Bondi te chunga lom thu soin an malak na awanga hetiang ti thei an ni thu asoibok ani Patel chuan an thusia tharber atangin heng an mi man te hi mi sang ruk chuang ni in shen le man to ate an ni a mi zal thum le som zet phei chu trend di Aragua member te le zale somthum paruk MS 13 member te an lo ni thu Patel chuan social media atar lang bok ani Patel chuan mama kan langa hle a nima sela kan ram hrai tu te le FBI ami te malak puina le tho rimna azara America mun hi him zoka kan siam thei pha ani ti thu asoi Trump administration chuan Kilmer Abrego Garcia chu El Salvador prison atanga US a ashwai le theina anei lo thu apuang Fort US Circuit Court of Appeals Judge Pathum te thutna chuan Trump administration te anin tiamna anga Abrego Garcia shwai hole tura Judge Mazoki na thulugna alo siam chu a suspend du lova anram dan constitution bo chiat na ani mei ba ka dan kalphung mumal omya lova don Trump administration te ina dan kalphung po zom lova ramdanga anlo tan tir ve ngot chu adik lo ti in thu an chwa bok ani he thil thleng awan hian mipui te chuan ramdan le dan keng ko tu te churin an har sat pha mei don ba ka court le sarkar ta na mol phone na sa tak a thlen thei thu an soi bok House Minority Leader chuan ama an kom na President Donald Trump policies te awangin an ram ina tuar thu asoi ram buai theina chikimin kan ram hi abuai ani ti in President chuan heng thil te a hian beipui a thlak mek ti in ram economy social security healthcare le American te ho nundan le mi pui te ro rel na democracy ti thlenga a bei hi thil pa ngai ani lo thu asoi President Donald Trump policy te chu US economy ti buai mei ani ti in aram puma tlak chiat na tur konga min hrai ani ati Jeffrey chuan Trump tariff te chu du sak big nei in thlarna mei ani a mi hausa le mi thil ti thei te tan ba clock na anei lem lo ati ani Senator Elizabeth Warren Dimas chuan market malam hun chu President Trump in Federal Reserve Chair Jerom Powell abanani chuan a chiat vek tur thu asoi President Trump chuan chanchin bumi te hnena Powell hi angai not lo thu alo soi to a athil tia atlai emo amalak na amuang emoti in kangai dana ni lo chuan ka shil menga ani lo pon ka du ni chuan ka ban te ngal thei bokani ati Powell chuan na chu dana tang ani lo chuan a thu in ban te ngot thei lo tur thu alo soi vele boka Warren ero chuan Powell hi thil chi shan chana alo tho pui to thu le hetianga president ina ban ringot ani chuan marketing chuan chat lam pan pha jok tur thu asoi ani Senator Banking Committee a member ni na samber chel tu po in ram economics market stock le infrastructure te chu khoiram po ina an ngai poimo le an buai pui ber ani a amai ro chu politics hi engkima a in ro kher angai lo ati ani Warren chuan hetianga du zong le du lo zong awanga thil ti theina man ani chuan andramin ro rel na dan chuan dictatorship a hlat lo thu asoi Supreme Court Justice Elena Kagan chuan emergency appeal thelu tu te dil na chu a hnol sak he an appeal hi anma ni thon ho na tur chu ti hri lo tur le apanga ya petition an thelu vele theina nangin na ania amai ro chu Kagan chuan he hi lo no sakin a thopui te hne na po engma shatirna apelem lo petition thelu tu te hi Mexican ni in immigration office nena in report turati annia an legal team te chuan Mexico a an let le ani chuan cartel te hoven an chungkwa chuan an lo tha tum tur an soi ani an chungte cartel nena in kai hnoite an awangin an ni po an him lo thu an soya cartel te an thopui du lo awanga tha an lo vo fo bok ani USR dan bo chai an ron luta himna base in amai ro chu immigration judge chuan an thu soi te chu a oisak du si lo hetianga din mun la oma an omani ti thu le finfia na an nei te pomsak an ni lo awang hian he hian court noi lam jok te ina dan kalphung an ngai sak
lo zia atilang chiang hle a an thu soi le fin fia na nei te po chu en fia chiang masalova judge kagan in alo no sak ringot awangin demahlo hle bok ani petition thelu tu te chu US immigration official te na report pek an ngai awangin engthil dang nge thleng shabel alanilo ani Supreme Court of America lamin birthright citizenship manto lo turti thu President Trump na executive order chungchang achwa chu chiang zokin angai to don he citizenship chungchang hi president na executive order achwa ra khan state pathum te chuan an injunction order an chwa ngala he dan hi president chuan aram mi te chimral na laka him theina na manto lo tur thu chwa ania he hiram somli ten tuna hian chata chor an hmang meka America hi birthright citizenship mangte zinga mi tel ania heram danina atum ber chu naw piang shim America ram chunga piang anni chuan akhwale tuini na citizenship kha annei tel ngal theiti na ania tuntleng hian he den man lo emo pompui hi thusha ta omlova du lo zok an tam hle a abik takin America ram pon lam mi te chuan he thu chwa hi an do na sa hle bok ani he thil hian buaina tam tak a chwa thei don awangin uluk tak le mipui te ta na thatna tur ngai to chungzela thu thluk na siam anghai don chiang hle ani amai ro chu tu thleng hi chuan a khoi lam zonga on la amlovin an thu buai hi mei thla angai to tur ni in July thla vela chuan thu thluk na kan chhiat thei a be sei om Mizoram chunga thil thlengte toite in kanron tarlang le lokanga Easter Sunday hi voin anita a caution chang te chuanin anma ni irem chandan angin anlom me a salvation te chuan remoi tum chungin kholaya te chandam tu thole na ni churo pui takin anloma presbyterian te le caution dang te chuanin thupui thlanbik te ngai thla in thlanbik te neilo erol chuanin Easter pawla thupui an thlanang chi hoka an ngai thla ani Catholic te po in nizana tanga Easter vigil nein hunser le bati chit Easter candle te nei ania voin lampang phei kha chu nipoimo ani mai baka Easter procession le mombati te manga kongzo an la nei don bok ani biakin chen khat te pheya chon right te an che ani ti thu shat ani Mizoram chunga hianin tunang la ya chuanin engkim hi akal tluang chinta maseram tluang ani wang khan ngai sak lo tur ani lo tina ani chuang lo USA in lo oma wang khan in heta mizo te ho po kan om vereng ti kha lo sha ula inon ho hona te po chungko khat kan ni ti kha in lo shereng don nya tuma kha lo lunglem bi lo ula in zawai ne na Easter Sunday chi bai ka bu ko cheu kan news te min lo ngai thla ka sak awangin kalome